lệ tu na hiền thắc thing về ngã căn ông về thung à, hey thắc thing phải lâu vul lệ mày à, căn hắn là lệ zor zor đón anh thắc thing về nghe na, anh về chung còn anh chạy, anh môi chuối chuối khóc mày, mi leng vây vạc còn tâm hay, anh luôn khóc mày photo booth anh reng tay bắp bò khá, anh xiêm trâu mày à, hey hi về chạy còn chạy thế căn phăng lên ít chuan thắc thing veng po hi kal mai chi ni lawang ti kha kana nin hril le ni ti chuan thanglama hian kan ti le zor zor anga thanglama kon kan chuk hlenga hei photo booth lampang po lun cher cher khop mai a me pai na in lu chho deuh sat mai ni hi lúc khóc mày thì hiền hay bị ven chạy khát thắc thing ven chạy en tum hiền là rồi khang rút rút rồi ngà anh plan chuộc mía rừng bốc thì hiền mi sinh anh đốt rút rừng vậy này anh là khóc mày hey lai hian hey Christmas tree moi takin an lo din boka ding lua mai Christmas tree hey ta hi achung bera star oma khosak ma thing ten an zui ar si kha achi pa hian oma chon he line hey main gate ang reng om boka alai tak hi star oma anal khop mai tan thil dang lam de oma ni Christmas tree mau mang về cái xiêm anh tia hay hay amoi dang lam hle mà hay mau mang về cái xiêm anh tia này chứ mau mang hiền là rural là hiền xiêm anh chứ anh idea po chắc khóc mày hay photo booth khania chuan hei po hi adang dai adang lam ang reng khop mai thil ti dan hi hei asial reu zel ani hian thala turin dot zut renga in nga ve deu te ngai ni hi thala tur po hian chuan in hei main gate chu lampang po hi hei mission veng bazar chu peina khani ta tin hei gate main gate alo oma achi pa hian arsidian pui an lo da boka hian to tur hian la ron lo zut rang mai ni hela hi chu mi zong zong en tir kan hriat vek kha apoi mo ber Christmas kan man chan bera hei hi ni ta hei Josepha le Marin gong tom taka no sen iswa kha Marin lo pom choya halo pomati hian ya ma hian present rang rang te an lo chop boka kan tha la tur hi ta point an dot zut thau maya mun chan tak tak hi har kop mai he lai ka pu hi om wang mai helai background hi alian thakop mai Merry Christmas ti alian tak mai nan lo siama he tai hi apui khop mai helai hian to kan omani chuan tha kan lo wala ve ngei don ya helai moni thak thing veng ani kan ti khat lai hi
Christmas putar khen là rồi cái này tụi mình cái là hiện real tram ta na in năng phang na mun om boka hai real tram tan ti chuan khi lai Christmas putar min ko huwa ka han pan le lokang tuk vera an thut thup na nung tuk vera kha na oman tia en thil dang dai zet mai kan mua khi tuk ver chu a khem Christmas putar hi atei zuk zuk renga enge ti chi phei chu kan thra chuang lo wa khi present box te po akenga khi dikena kal le a aron chok lai lo ngak leng o veng tang a chon om lo mai theni nia hei hei veng tang a chon mu tur om po la theme kan tlok kim khat to viawa he aron thak thing veng o aron bi du do eng moni soya ki eng moni soya tikhian aron bye bye vela o kha min ron la ro te po ti niang akal le ta ti khan thang lama suk le a enge ron lak le don o lo en le lo nga le chinang o lol tri ne ron chhota tu na kha chuan a ron lang le a enge soi phei chuan thelo soi nei yom tak chuan ni a ron bye bye a enge ron lek chu don o ka hoi zo lanin mi lo liam san he a ron chuak ke adal trin te nen a ho to do na niang eng mon he soi zo zo reng me no pang va to kan omang alo thir tu te tangin hei bai chi ni don lo ni o hela Christmas putar he lu riaw nia veng dang mun dang a kan la mungai lo wang hei kher he chu thil dang lam bek arum bye bye to bo kal san deng o thak thing veng hen kal chan tur tam taka nei kan ti thiang he an chei dan hi adang dai in adang lam riaw he anuam riaw ania amun he parking fel takin an siam ve ka parking na mun atlo tu te piang tan thala duwa veng chei tlo du tan fel fai takin an kim hin ruam han ve ka ni ti hi hria ta he tin duty an om thap boka buaina tok pal thei te kan omang chung la ka chun duty fel takan in siam thlapa ti chuanin he an ron thlen bel renga chuak laman om nang boka ti hian thak thing veng hi an tlo ol lo an lut khop mai mi pa khan ni ti a soi thei be lo an chei dan he zero em boka he amoi dang lam em boka ni van ter kau tha tiên thak thing veng nan kon chei hi tia kan valu chi a hianin main gate kan ti khat la hen lo om ta ni resident pum na kha ti khan amuni motor lu chok ho kong chua kong ang chi khan ni ve lo to man hla ta ka ni rem chang bi riaw he mun dang kan to kha chu kong la yang kha ni wang khan motor kha vei wak zup ta a sho mang rang phian zok kha nia ma se lai veng thak thing veng chon a fel fai thap ngal me ti hian a to du tan khan motor tan velin mi ti boi velem lawa amun hi rema elai mun he kum dang apon lo chei pho to na renom mun rem takani ti hi a hriat ani
ti khan kan du tok to menga veng dang kalna tur kan la nei wangin veng dang kan la pan le tura ngai la du tok to meng ole tuna hian tui khwa tlang kona kanom le to tui khwa tlang kon pulo vul khop mai he mi pon tam khop mai hela hian tui khwa tlang local council sang he le song paruk tin zeka an chol buk kha ti hian moi takin an cheya light chi sang sangin le Christmas tree tenen ti hian tha hian lak pui all over an lak pui zut renga anin thut chok deuh rang mai ni tui khwa tlang hi ni kum lama po khan kan kal to kan video lo thir ta chuan in hriang khami hria wanga kan buai chum lai po khan moi takin an lo chei to a chuak thei om chunte lo tlo turin ti hian hei tui khwa tlang kona hian min tam khop mai tuna hian hei hi an uai me in din ka hria hei poin beinal khop mai hei Christmas le kum thar chi bai ti an lo scroll ki lai khian ti chuan uai me te hei ta hian an lo duty a enge mo har san na buana thleng thelaka film khur taka veng chunga thiang hlim theinan film khur takin ti hian an duty a to tu te tang te point har sanat to thei ni ka tiang laka veng to tur te thil kal phang chi sang sang lo sel tu tur te an ni ti hian hei veng sang tangin to tu an tam em man all lo hle ani ti son helai man hi photo booth hi chung kwa nen chung kwa lem lo te thian te ti khan ai lu chot zuk an lu chok zuk renga ti hian thla hian in lak chok deuh renga ni kan thina tang pen ala all mi ala ti hian hela hi eng nuam khop maya hian hei anin dot zut reng mai ni hlaya thala po he ti hian amoi khop mai tui khwa tlanga kan om mek ani tuna hian ai kalau akan chol buk chu an chei hi moi khop mai hela hian sandam tu apiang ta Lord Krista chu ti an lo tara Noel joy holy peace love nu chang pa chang tan po anwa mani ti shet chalai changa upalam thlengin an dot zut mai ni ti hian he lai thala he e no te te kan la me ka mo che khop mai he tui khwa tlang kona kanom mek kan ti kha
Hela moi dang lam em kat kanon lo phal ngang lo ani moi em ai veng chei kon chei vel kanen don ani chuan tui khuat tlang hi kan lo pan nge nge don ya tui khuat tlang kon hi o tui khuat tlang pan nge nge tur mai mi lo tur tikhan tui khuat lang hi kan chua san ve le anga tun a ve thung chuan bungkon ve a kan ve thung to a bungkon hi kum danga khan an chei warin chei nal thin viawa kumin chu hei a holam angreng ti tu tan chun a holam poni theyang a moi fu na in kum dang chu atluk lo angreng khup mai tia kan mu hen kan tha thia mang maro chu kon chei en tan chuan mai chi chu ani le chong lawa ti hian hei hi bungkon veng hian an veng dung tlonin ti hian tiang hian ti eng vek a in tin hian an kota an ti eng veka kan kal chuan kan muang kan thatia mang chian an in dung tlonin kong pui dung tlon khan an ti eng tluan chuak par ani ti chuan bungkon hi ti mai ri hi ni an la ti dang lam dol nge phei chu kan hrelova kumdang te ngai to chuan an uar lo tila hemi an chei dan style he dang dai adang lam wang te po ni thenga heng chu amoi le moi lo chot thir tu mi ni se amoi lo na achang kan lo na kumdang aya thin ne ro chu a ran pa tak chun om chuang lo maro chu an kal dan he kal khat dewa amoi dang lam em tho ani veng cheite kon cheite kan en nei chuan bungkon hi kan lo tlo tel ve le don ya mai mi lawa kal kan lo tom don ya an ti taro ro chuan heng hi color in thak hi kan hak luk anga atlo tu ten le to lem lo kan video te lo thira mundang atanga lo en tu te tan he tian color hi chiang za thing in thak phai chu ka hrelawa an ni veng bungkon veng hi kon moi zan te po nei tu te khan nya kumin urlok zan vel a hian kon moi zan te po an nei le tura han ngai tai la chuan hen light chu en dan athiams vel chu kan thathiam vekin a renom ti hian color hi chi sari vel ani mai theye kalo siar chi alem lawa tian color hi chi sang in nei thlaka ti chuan heng hi mau manga siam ani a tian light mangin an chho ka a moi dang lam tak chu ani min kan kal tona veng dang ai chuan tlo tu chu an bit lo deuh kan ti thei ome bungkon veng chu nge me hian an chei ti hen la hrevak lo niang o chu tiang po chu thil lom thei ve tho alania tikhan bungkon kan tlona chu lo du to le ta ela veng chei kon chei kan en ani chuan bungkon hi kan lo tlo ve nge don dia
Dạ, nó phải không?